Ole, good morning. Zinkara he video vi kasema mithen khat request ang wangin geranium enkol dan hitlem zong kalo soidon ni chumo. Geranium hi pangpar moi tak mai ani a enkol thiam tan chuanin kumtluan hian a partir theya he ke po hi hmong hianin geranium ho hi kumtluan in an par ni chu ani kum fur puilai em po khan parenga chu wang chuan ke po hianin ka du ta em ni chu geranium hi nge enkol hau tak box si lo parmoi box si an ni a hi tuna hi chuan tuna tak hi chuan a full bloom hlom lo lai nia an full bloom lai phei chuan in mi hian an mi tala ve em thina kan in a ron kal te pawh hian heti hian in hmuang hian kawtah hian ka da a veranda ah hian ka dah mai chutiangin greenhouse pah pawh hian ka dah chuang lo a hei an mawi em mai ni hi ron tuh mum tar tar hlawma an duh mani chu maw hei hi ivy kan ti ho a zam ho khania ivy hi nikumah ke kala enkol thiam lo wang khan ka ti tawih veka purple kha mawi deuh mai hi ka dah thin helai hian mahsengin chu ka enkol thiam lo lek alo ti tawih veka chuan hetah hianin enge pelargonium kan tia geranium chi khat tho ani a mawi em mai ni hei hi chuan hetah hianin ko ka dah ve thluah thluah a hmun te kan nei tha lo a mi ang hian mahse thil hi kan duh ve si a hei pelargonium tho nia hei pelargonium chu in hmuma a hnah hi a dang lam deuh maw pangai ho a hian hnah hi a dang lam a hnah rawng a tui mawi ser ser em a hei hi a uk duk par nia hei hi par turin a in tin tuah ve mek bawk a chuan khatiang ho kha an ni a geranium hian lei tha hi an duh ve reuh tho a en lo tur hi chuan hengte hi a tial sen dang a tial nia mawi lutuk a lo rem chu a par hi mahse a rawn par leh mai ang hi kuhmum mum leh tana kuhmum leh tana par leh tep tur a ngaila tian mawi ten an hei hi ka report hlawma par tur vek an nih hi ka report a amah chuan pot hrang hrang ka dah a mahsengin pot in ang thap a dah hi ka duh wangin ka report veka hei phei hi chu a dung hi ka ti chen a sar tuk a thing ka tia fur lai ni bawk sia mahse hi thian zarah lo thi lo zo ka lawm khawp mai lawm pawh hi maw hei sen lar a nalh vir a ver ania maw chuan geranium hi leiah hianin an duh tak mai chu ke chuan lei tak ka ti mai a lei tak hi ka sawi thiam dan ber nia hei hi ka hmang tam ani chu maw geranium hian ama in kokopit te ka hmanga ka ti fuh lo a bull's eye ho kha ka chah nuala aizawl tang khan mahsengin chu kokopit ka hmang nasa lut tuk awang khan ka ti tawih teuh ani chu ka duh ve si a mahse chuan keimah hian ka in zir a geranium hian kokopit hi an lo duh rawm ani hi tui a pai tam a pai rei thei sia geranium chu in hriat ang hian thenkhat chuan furah te ka ti thi vek zel an tia mahsengin hei pathian zarah a enkol dan te ka han thlakah chuan thilo te in ti hian an dam ve keuh keuh hlawma chutianga full bloom em ni sila hian mahsengin kum tluanin min par sak ani chu min ti hlim em a saron ho an reh thiap lai pawhin saron pawh hi tah hian ka nei ve nual in chungah nen mahsengin saron ho chu an thi thiap te mai la an reh thiap a mahsengin hei geranium erawh hi chu an par reng emaw hei saw hmu nuam em akina a full bloom lai tak tak te pawh thlak a rawn dah anga thlalak hrang hrang te pawh nge request awm wang hianin ka lo dah a min request chu pawh an lo en leh ngei ka ringa hei a leiah hian maw ka hman chu lei tak ka hmang tam ber ka tih tawh kha lei tak ka hmanga chuan date ut hi an ngei em a geranium chuan tuipai tam lo lei tha si lei thawl si ani chu awm zia chu maw enge kokopit chu lei ti thawl tu tan chuan tha tho hum khat ang lek te chu ka hmang anga hnih khat mahsengin hmang tam su aw in hman pawn chuan chu tui a pai tam awangin furah in buai ve ang keimah ang khan chu ka ti thih teuh tawh chu chuwang chuanin lei tha ah hianin a khat mawi tawk hian balhla hi ke chu ka hmang tangkai a tinreng ah hian ka hmang me tinreng damdawi an tih ang deuh hian tinreng lei tha ka hmang anih chu maw balhla kawr hi ti hian ka chia a zan khua ten center fresh boruak angah te hian ka dah ka chep ka khawl a tui kha chuan ti khan ka va leih zoh zoh a an daih dan dan khan a pot zawng zawng a daih loh pawhin a daih chin chin ah khan ka pek chin kha ka chhin chhiah next ah chuan pot chu pek an ngai ka tia tiang khan
ka pe ve le mai thin ani chu mo chuan chuanin tuian du lo ani chawm za chuan fura phei chuan ka pe mangai lo hetia boruak hnawng hi atok em em a a lei hi ka vena ro lut tuk awm a han ka va lei ve le zewa tlem hi fura hi chuan pek an ngai lo ti ila ka soi sual lawang pawna kan dah chuan mo masengin pawn tia khanin open air ani mai chu greenhouse hi keima chuan greenhouse pawh hi net ani chuan an ngeia ka greenhouse saw half net ani a ka greenhouse ah sawn fur thenkhat chu kala dah teuh bawk a chan chui laia dahna ka nei seng si lawa abak chu ruahna na dah khan ni mai wang khan greenhouse an entian veranda thei thei na mawi ka ti ho ka suan kwal thina par tha tha hi chuan tiang khani greenhouse pawh nei tan chuan dah hulnan an ngei ama se greenhouse ah khanin puan full ang lo net ang chi khan ngei bik ani chu mo chu chu nia leia chuan chu lei tak ka hmanga bawng ek hi dead wood ang type ani wang hian bawng ek hi ka hmang tam em em bawk a thisa hi ka lei khawl mai a chu chu ka hmang thina chang kha tok tokin ka pe a bawng ek chu ka pe jing lo pek pawh kum khata nge fur lai pe chuan ka pe mang lo ang ani chu chu ka tui siam chu ka pe zeuh zawa ka pe zeuh zawa tui a chung lang hi tian ka hai phut zeuh zawa pe chang changin ani mei ta ni chu enkol hi hau tak lo lut tuk ka ti ka mo hau tak lo lut tuka tian nge thing englo ang chi thir hi ka neia chuan ka hai phut zeuh zawa balu in tu le tlemin hmanga lei ti dur tu a khanin lei muk hi an that pui zok mai ka sha ki chu lei muk ti mela chan chu tui kha an pai tam lo ta lei tak hi chuan an chuan amonga hian in filter tha em em tur ani tui kal ral zung zung turin in filter anga in da anga hei tharmo hote lungte amonga tui luang ral tha turin vit pop tha ula pot mong kha vi pop that nge nge tur midang ho pot ho ain among hi ka ver ko tam thin ani chu mo chung vel chu yak enkol dan tlang pui chu chuan in nei chuan npk hi thakhata voi hnih te mo hawa pe ve zeu zeu la dal deuh hian ka ti thin dan chuan sprayer hi ka neia sprayer kha liter khat dong ani a ta khanin pinch hnih lek hi npk kha ka da a chu chu ka aral hnuah a hnah vel a par tel lo khan ka spray thin dal deuh khan kha vitamin ve ni wang hianin mo ka duh luk ve ni chu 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 a hnah leh par mawi taka lo awm reng theih nan chuan kha kha pui mo ni chu mo vitamin a khat mawi to ka pek ve zeuh zeuh kha chu chu ni leh mai ro so photin chuan a thalak hrang hrang leh ka ti dan chu ka ron dah le ang geranium geranium hi pangpar enkol nuam tak mai ani a hei keimah hi nak enkol dan tlang pui ah chuanin hei ka nei ve nuala ka nei ve nuala fur lai ani ta hei tunah chuan fur hian na em em a mizoramah chuan thenkhat chuan ka ti thiam ve lo furah an tawih a an thi vek zel te an ti a masengin keimah hi hei in hmuh ang hian tluanin an par ani chu fur lai pawn mol ho hei dun hi fur la ni fur ala rainy season vek ala nia ala sur na sa em em ani mizoramah chuan mo masengin keimah nak enkol danah chuan hei helai hi kan veranda kan bathlar ani a mo so in hmuhnga bathlarah sawnin ka dah kum tluan tawp mai ni chu chuan ti hian engmah hi an thi lo a mahsengin keimah pawn ka tih sual ka nei tho a chu chu tun fur tir dawnah khanin vihpun ka tup ni chu ka mawl lutuk a vihpun theng greenhouse ah te ka danga ka tia chuan ka han kat ta nih chu chuan khami kha greenhouse ah dah lut leh lawk si lo khan kha tui lian pup pup lai Mizoram a tui lian hmun hrang hrang tui lian awm lai khan greenhouse a dah lut lawk lo khan helai bathlar ah hian ka dah ta nih chu chhum zing lutuk ah khan chuan khang ka kat ho khan tui lo hmu tha lut tuk bawk si a chhip lo tuam bawk si lo wang khanin lo tawih ta nei ka ui lut tuk a pakhat phei chu viva rosita kha rose ang chi kha lo tawih ani chu chuan pakhat ka chan chhuak e ka tia ka vit nunga mahse kan zawh te in a potah lo mu leh lo ti tliak leh ka ui yak ui dan chu mo chu chu ni ta ni chuan geranium ah hianin potting soil ah hianin
soil mix ah hianin lei kan mix dan turah chuan keimah hi chuanin ka hman dan tlang puiah chuan khuin hmunga lei tak hi ka hmang tam deuh nih chu lei tak hi tui a pai tam dan hi a pai tam lo ka tia a khawro ziraniam chuan in hriat theuh angin tui an duh lo kan tih khamaw tui hi an duh vak lo a chuan leiah hianin lei tak leh ve khat chu coco peat hi ka ti sual a coco peat hi ka hmang na cha a mahsengin ka ziraniam ka ti tawih vek khat atang khan coco peat hi chu tlente hum khat ang lek hi chu a pot angah hi chuan ka tel ang tel lo tih chuan lot ka sawinga ka tel ve hlek tho a chuan bawng ek leh lei tak leh det ut hi in hre mai nga det ut hi keimah ina ka siam chawp te ni ve hlawm thina hnah te hi ka uk tawih a ka tiang kha ka pawlh a chu a lei ka hman dan chu ni a chuan bawng ek hi chan chu det ut ang deuh tho ni vang hian sawm deuhin hmetil a ti huan a leiah hian tui a kal ral tam ta coco peat hi chu pakhatah chuan tui hi pai re em em wang hianin ziraniam hi chuan ka hmang duh lem lo a pase hmang lo tawp chu kan ni chuang lo a chu lei ka mix dan chu ani a perlite te nih phei chuan pot then khat ka hi chuan perlite ka neih lai hian ka mix ho mahsengin perlite kha ka neih sa lo zawh tawh wang khanin han lei leh mek tur kha awsam vak si lo a curry pot hi chuan perlite hi ka tel tam tawh hlawm lo a a hma pot te te a ka dah bak kha chu ziraniam ka enkawl dan tlangpui chu ni a chuan kan hriat turah chuan ziraniam ah hianin chi hrang hrang a awm ta nih chu chi hrang hrang a awm a ke phei chuan kan la nei kim lo em em ta mahse ka neih chhun ang ang hi hei ti hian kum tluanin vur mawi takin an par thei a saron te chu par loh lai fur pui ah min par sak thei lo a helai takah hian veranda takah hian ka hung mawi fer fer ani hi ivy nia ivy kan tih chuan a zam chi nia ka ivy purple nalh deuh mai kha tun furah khan chu ka lo seng hawi har lutuk kha a lo thi dei a ka lo kat nasa bawk sia kat kolh bawk sia ui lutuk emaw mahsengin neih dan ka ngaih tuanin kha pawh kha hi an lo nia pelargonium kan tih ang bik hi nia pelargonium ho chu hei ti hian a par te hi a awm a he hnah hi a dang lam bik deuh emaw chuan pelargonium ah pawh hian rawng hrang hrang a awm a rawng pakhat a duk nalh deuh mai uk duk deuh chu la par lo a helai hian ka dah a hnah hi duah ve em em a pelargonium ho chu hriat hrang a tiang khanin geranium han tih mai pawh hian rawng hrang hrang leh nge variety hrang hrang a breed hrang hrang hi lo awm ve reuh a mahsengin neih kim hi har sa a thil reng reng chu neih kim hi a theih loh tuk ania kan tat phei chuan lak khawm na te har sa a bak a hmunin min neih lo pangpar chi hrang hrang lo duh bawk chuan hian kan neih ang tawk hi pot li nga lek pawh nei mai le uluk deuh leh mawi takin a enkawl reng thei ni te ka lo sawi duh a chuanin potting soil ah chuanin kan nakina a ziak pawh ka lo dah anga hemi ah hian soil mix hi thiam a ngai ve lutuk a chu ka sawi ang chuan lei tak hi ka hmang tam a chuan chu lei ro kha lei tak hi chu a ro duh a ka ti mai a char duh a ziraniam chuan lei thawl hek huk tui luan tlan chung zung na a mawngah hian tui drain thatu tur ang khanin an lo thermocol thermo te hi ka dah a chung te chu ka hman dan tlangpui te an ni ta lei hi uluk ve tho tur ania bawng ek hi kan neih theih chuan bawng ek thi sa ang hi hring lo hi dah hram hran mila det ut ang ani ngal wang hian chu enkawl dan tlangpui lo ni ta se